video tlem ronda tel ronda ve ka dua chan chu ni zan lama te ka channel te ten ke lai mai kan lo thling ve ta te ra tai te a fans te chunga te ang kalom ema ti chuanin tuna pohanin hei chongkam ka thiam lova ma se lom thu soina khan nei ve ngei kha ka du buksia hei man lo tak chungin tunai ka duty me ka dekhatela kala in thak lawa duty kal ma sheta ti chuanin in lama khan video kha ka siam man ri don si lo ka tia he lema chante tam lo na de wa fan jal de utleka kan chu loka ti chuanin ni zan lama te ka channel in 10k ai mai te an subscriber te an kaya kan neya ti ang kalom ema ti chuanin video ronda chin ang te min lo clear sak china min lo subscribe min lo share min lo comment saka like te min lo pek sak china wangpon kalom ani ti hakan sui le du poka ti chuanin ka chante pon min lom puya midang pon ti hang chuanin kan hospital tai te fans te kan han ti khom te po min lo clear sak china ti chuan tai te video sang te po theyang angin kan han la khom te kan post china chung te po chu min lo en sak china min lo view sak china chene mai takin na chin cha min lo share sak chin ti ka sha akalom boka ti chuanin contention deuhlek han ti tumnai mem po ka nei ri chuang lawa theyang angin ti hang kan ti chau azelanga tinge ka swang changkai taka mandan man the te po kan la tumanga emi tai te video vel upload chu kam ban san chuang lawanga maro chu tai la chong kam thiam na thla ke do chuan mania comment pakata tai te voi khan mo na kha nge feedback lo nei ulan te a chuanin chanti ne khang karon ti to a feedback te kan ron nei to a ti chuanin pakhat chuanin nge tai te a mu dan emo reaction kan she chak ti kharon omle ta han react dan po chu ka she chang lawa ma se nge ka voi khat mu na ni tak tak mani kar ma sa lo kha ama zong kha chuanin kanin pel sol zela a program bi kanang fu lo the a ama kha chuan duty te kan lo nei bok nen ti khan duang ang khang kal the lawa chuan Christmas bora man nga chau tak po khanin aizol lama program ne khan lungle ate kan uma lungle lama program ne khan aizol lama te khatyang khanin kanin nang fulo ema kan hospital programmer ne po khan kan som po khan jai thur kan som po khan kan hospital kan I chol kan nei lai khal kalak lai khala ni le cha bok cha kan in nang fulo the ema ti chuanin han ni kha chu ril ru khanin atum ve bura ba mu kha chan chu offense te kan lau nei pa ka ti khanin inge train la te hang lau upload ta chhem ngai takin chuta la mu me la kha chu ka tia ti chuan kan chante ne kan duty bang kha kan vocal khan hi ti chuanin kan mu kha ti va ka omda bo ka she chawla ma se ama ka en khanin mi smart tak le enge mi nge tak aniang ti kha chu alang chiang hal renga phone en me ai khana taka khanin ama kha chu mi bel chian dol tak ani ang ti kha ashat reng boka en me khan in vong ema em tun tlak em boka nel si zom si lau khan ama kha omin ka sha ti chuan inge ama en khan nel mi nel an ani chu nel me la punom ve a nel em ama se I zom khanin na lawa ti chuan a smart a fel faya ama kha in uluka icon ni reng a jai thiam wang chaw po ni lo annun dan ama en khanin icon ni reng ni in ka sha a jai thiam na chu lo da chatai la
baka chuanin azai thiam em boka hi chu kan sheveka hi ama offense ni lem lo po hianin taite hi chu azai thiam an tia tiang bel chu ni a ti chuanin han soi bel tur enge nyang o tuan duty kan nei do na ka morning a duty te ka chan ma in ka ron ti zwa ya hi naw nei tu te po kan nei mo ti chuanin naw nei tu ni chuang lo dam lo sang te po ha kan nei thawa chen chu nei to ten nia chung bel chu ni a ti chuanin shadu anh sẽ để em từ phụ trong lúc cái mà cha comment làm mà te mình lâu comment sắc lệ cho bọn anh nên like lệ subscribe share mình lâu thì sắc lệ việc tụi mình anh xóm cho wat thì cho nên subscriber thì bộ hay ai lâu bún thu thế nan cho nên mình lâu ngày sắc lệ là thì ha cần trả deal đủ bộ cho wat chân mình thì channel ngày đó cho nên em mà ni là wa nghe game nó tụi con nhớ chú mà sẽ cái mà ni đến buồn dễ là giờ khá người ta cái lồng về em boka cái mà bị cả choan chẳng nên mình lâu ngày sắp tu trong trong thì trong akan thì nó cái lồng tụi con suy choan nên hệ con suy lên lúc con camera đi nro không mà anh mẹ anh nghĩ bác cái này là chăng nè cho cái chén nó lâu sưởi thuộc sưởi lâu tụi cái màn đi cho nên anh sưởi mấy tuổi avang vì mình đang nên cho tí hi anh nói mà hay asia tí đủ để share to lên chứ mà chung này đều rồi mấy cho nên channel te mình là subscribe sa ka wangin lom thu ka suya lo subscribe le se la ti chuan like te min lo pe ka share min lo share sa ka comment la ma te channel min lo ngai puzel tuin som chawa enge hei video dang chu ka da ngai lo ruk ani aka da lo angani tuna mi hi chu chong kam ka thiam lo ka de do ka lom ve e ma lom tu soi na kharon da ve nge kha ka du puk sia theti lam pang chong ha ni kharon ti ve china ni chu bye bye ba